thlir tu te chibei levek ule tunchuma recap kanun ti chwa tur hi Turkish series yali kapkini ni in The Golden Boy ti ni Turkey rama romance drama television series ania Turkish psychologist le writer lar tak thun thuzia changa siam chwani he series hi inneihna ti luihna chungchang ni in thudiklau inbum na le chung ko thuruk thim tak tak atam hle he series hi LPS4 a pek chwa mek ni in cartin episode paruk zel chum ni karon ti chuak chin dona in ngei thak du zong ani chuan like and subscribe kha minlo ti sakle cheu donya film in channa chuan zanlai nia nula pakhat chu thom dim takin tu te emo ina lu troin tlangwal tui takamu bula chuan tum nei ti sha takin amuwa zinga lo ni chuan korhan chung ko chenna men sonro pui tak tui pui bula om chu lo lang an chung kwa thunei tu ber hi halis aga korhan ni in pa in vungle khau taka chung kwa en kol thin me ne engma lawa changa tlerau sum don na lian tak din tu ni in instant bula chuan chung ko za kai takan ni an chung kwa hian an za in a thu chu an zom lo ngam ngai lo adam om chun hi orhan korhan ni in anupui hi kulian ania fapa pahni na in a upazok hi fuat korhan ania anupui hi asuman ani anaw chia hi ferit korhan ni in ani hi kanchang tupa tor chu ni halisa fapa upaber hi boral to in anupui ifakat korhan hi ala cheng vea halis hian angai na in he ina hian thunei na sang takpo anei ni an in chung enkol tulu ber latifin chialote ti tora shil lai chuan ponlama nupakhat hian thinrim takin police shwai na run kala afanu chu korhan chung kwa chuan an sheng bet ni in aron soi halis chuan thinrim takin latif chu ferit kai thau turin a shil alu chuan ferit kyanga meiche pakhat lo mu ve chu mu ferit po chuan mak ati in achung telaka chuan thil omzia engma a hriat lo thu chu soi ferit hi tlangwal hausale nulami tak ani wangin mani du danda na omnuam timi ania voi tam tak aruka nula shwailu fo awangin achung te hau chuan an ring lo hle halis chu thindim hle in an chung kwa ti ming chetu ani a hlau awangin ferit chu an kholui an teplama chung ka za om tak fanu nei tir chu atum ta a chu thu sha chuan ferit chu thindimin nupui nei chu soilo thinlung taka dule mangai la nei ngai lo mi ani awang chuan alungai hle a apa chuan hnemin ani po anupui tur chu thansak ani thule an chung ko khalphung ania apu thu chu an zom nge angai thu chuan a hnem ferit chu lungni lo takin abial nu pelin mutur chuan akala pelin po chuan nupui anei awanga anin kar achiat pha don chuan lo thu chuan alo hnem ve boka ferit chuan anupui nei tur thu a hriat peilo awanga local ania a soi chhuwa sakle tho wanga thinrim thu soin a chhuwa sanzuya korhan chung kwa hi an hausa mei ni lawin za umna le discipline an ngai poimo hlea chu chu puhali sakhau na chan poni atupa ferit chuan nupui nei se anun asiam that thei abai saya ferita u fuat te nu pa hian fanei lama harsat na tokin korhan thla kal zel tur hi feritokova ain nga thui leya chuwangin apu po in ferit hi angai venin alaka hian akhau reng ani hali sate kholui antep khwa chuan
kazima chung kwa lo langin middle class chung kwa khotang za kai ve tok takan nia pa ber hi kazim ni in mithin chiale in chung khura thunei tu berani angai dan chuan afanu te chuan pasal hausa tak nei se a hlok na te la duwa anupui hi chialu ang maya chain afanu seiran le suna te an omboka anaw jok seiran hi kan chang tunu tur chu nia pa ber kazimani pi hetek hi omve in kazim nen hian chung ko rel tu beran ni seiran te unaw hian pa mangai na le duat na andung ngai lawa ante te chang to in apa hian anti swal leka asoi safawa anula chialu ang chia en ani awangin afa te thawang hau viau thei ani lawa kazim hian fapa adu bera anei thei si lo awangin anupui fanau te laka hian aswalin athin po achele rengani chu pu ber thupek angin an kholui an tep khwa seiran te khwa ni boka chuan ferit nupui tur thlang turin nakala khwa anula chung ko za tak tak fanu te chu kalhlomin seiran le suna te po chu apa chuan a kaltir vea in bual na hmuna chuan omhlomin ifakat chuan suna chu thlang chhuakin a endika ferit nupui tura tan chuan tha ati mel hle ifakat kianga thuve nu pakhat chu serani pi hetaki chuan tereu lo pe in chumi aya chuan in bual na hmuna an kal huna serani te unaw chu ifakatin a than theina na lo soi phui turin a cha a serani u suna hi a upazok ani angin than chhuwa ni tura an du zok chu nia korhan chung kwa chuan kazima fanu suna chu an maunu ni turin an rondil don ti kaziman asya chuan a hlim leya suna po chu hlim ve hle in adu thu sam thleng dik tura chuan ngaya adu dana chuan pasal hausa le ama mangai tu tak tona chung ko du tak din chu nia anaw seiran ero chuan a u in asiat ngai lo pasala anei tur chu angai to hle an u naw hian ril rushan lak pu in seiran hi chuan bialpa arukin aneya university kala anin chung in khwa kherna le an mi khwalte chu e bang chau an nu fa in an ei thin na in chu chwa sana mani ke ya din chu atumani kazim hian afanu te hi melpo amel ngai lova atan chuan asum mu na tur manrua mai anni pon lama chuan hausak mel takin leman changa mi za kai takpo anni atak taka ero kazim hian ramtlem te ala nei te chu ashal bek bek hloma an chung kwa hian in tun din chhun zom theina tur nei an nei lawani ferit te chu khwa chuan kalin ferit chuan khopui chu fangkwala ei tur zorna avalu chuan seiran nen chuan anin mu ferit chuan dor ngak tu emoti in afiam zuya mei chechei kwalvel a chin thin dan chuan afiam serin mani to ka in lave tak chuan a be chadu haulawa ngei om taka changin akal san mak an in a thlen chuan nidanga an ti ngai lo chia hlo tam tak chuan na an lo thok mol mol loma an lo in buat sai me kani suna po chu phur to hle in apa chuan akwa ve hiala omdana thiam lo hle atuk lama po chuan ferit chuan dor bul vela seran chu zongin anin mulea fiam kwal le in seran chuan angai thei lo hlea ngei om taka chang le shepin ferit chuan shia chian chu achak pha sot hetia anin mu voi ni na po hian
tunge an ni ti chu anin shelo ve ve ni zana lo ni chuan korhan chung kwa chuan an maunu en chu an ron tumta a suna chu zam cheto hle in chhun lama a hlim ang chuan a thei ta ho lo me anaw seran chuan fui mol molin thei top chwa tur chuan atia suna chuan coffee chu ava peluma akut khurna sale azam chiat emawang chuan atlu swalta seran chuan rang takin a u chu vapui vata suna chu aza emawangin room lama chuan atlan lut ferit chuan seran chu lo thlir rengin suna ai chuan angai venzok ti chu lang renga dora anin hmu nu khan ferit chu seran mi ze indu tokle konfi tak chuan a hip zok hle ni chutia serenin a u thil thlau ati fel sok sok lai chuan orhan te chu pon lama anin befala an ron lu le nu chuan orhan chuan kazim hena an fa panupuyatan seran an du tho chu a soita mei chu vele seran le anu chu makti in anin ena apa chuan alo rem ti ngal meya ferit chuan apa bula susan nilavin a u naw nu seran zok adu thu chu alo soiwang ani